Sudden Death or Alive. Frederick H. Christian, 1973. Kan chiar tran le dona sudden death or alive. Lamdan te nang lawa amalama kan soi to thinang khan an sa pho lamdan kher azulam kha ka tum chi lawa a lamdan kha kan ngai thak chan khani chi lawa maro chu theng ang chuan ti dikan tumanga chu ti rolin mi zawina kan lamdan nia ka hriat pa ngai ang te kha chu ka zui tho dona kha a lo ngai mo fal le lo fing fal le le kaum lo la kan lam to kan post chu to ni wang hen edit le mai kha a thei to chuang lawa chuwangin engemaw chen chu a chiar le hunata na in buat saina turang thil te ni nem lo chuan soi se lu tu khom ziom lo tina ni chu ngai thak lampo kha lo thiam ve deu kan be se ni Marshall ka hril dut meng che jela chon ka lu don lo reng tia thuron soi tu chona thu soi chu soi chuak satlia mai ni lawa ramsadan che pangmaya bar buladingin pistol phoi mai tuma pistol kom nai taka kut zung phar kak train le thip zeta ama ding chumel chunga se chil deu rapa asoyini chupa mit meng chu sajumit meng ang mai ania muile he pan lenglong nar zum tak mai ni ramsadan chep te hi lo takan ni thina chupa po chu ramsadan che pangmaya tlan chian na nei to lowatang tlat to akoto patran kho ang mai ni wangin a lo kherang ikal don khop mai ikal lo poini khelai thil pai khamin nu chen yang chu tia lo chang let ve tu dan che pading ma chon mek tu ve thung chu tlangwala nau pan mel tak le chulai rama mel thar tak mike haita hani lanau pang hle ma se dan ken ko thiam tak le nabum ro tak tak te po lo ma chona khopui ru ra to taka lo ngam pato takani tuna po hian chu dan ken ko chu tum tlatani tuna adin mun aya khir khan niela tanga alo ko chu to na chuan athil ti thei ziale aro thap zia chu alantir leni kasila hi iduniang mo iduni chon lokalin la khan tum chin te reng la ti pa chuan chu thuron phu chuak tu chu ain ring zual sawa silai phoi mai tum hi ang hle to a hai ta ming than zia chu hria po ni se enga waka ngai bik lo ni nge yang tu main boina tok lo chuan kulena sila hian lak sak ngai lo antinet ngata chupai na ni na han puan ta ka chuan salon chunga athu soilo hre phachin chuan thok an la huaya chulai ram chunga cheng kulen chung ko chanchin threlo chu an tlem hle rengani mi an roka poisa kan nei lo dan tele san geronimo tlanga an tombuk ngel nge ziate chu mi te soi huai tur thling ani clear tu zinga pakhat chu na bulami hena chuan so kulen chung ko zinga pakhat chu lo ni rengamo min zot ni la chon mail chilu tu kani tin ka hril nge yang che alo ti sapa pakhat chuan ka zo than lo che a ma se isoi dik shrip mai tum khat ka mu hnai deu tum pe ka chuan aka chu a son ma ko yang zet thil kom van hi omasin lo ti boka chumi te fiam thu chuan marshal hai taril ru chu la peng chuang mi lova ngun takina ma ding chu en rana chumi te pahnih thlir tu te zong chuan buaina lo chuana bul chu an hre chiang hlom khop mai hai ta chuan chu kho chunga chuan kulen chung kwa an niemo ni lowemo tu man silai an pai reng chu a phal lo top mai ni kulena silai pai chu a phal vai chuan midang po pai turan tam ma darkar tlem te chungin in thana na men lo thleng le ngal ngei dona adan siam chu ken tlang nge tum tlata midang te poin an du in chuti lai ngei po chon puitu turan mel kwal ngiala ma se tu mai ning ma an lo soilova chelo chang lovin an lo thli rengot mai ni fronteras khuwa chu khotter tele mishingom chun po puitling hliran ni lai chuan chimkil ram cheng chetak federal law omna khuwa atanga nengom zat kal ngai ni in ami cheng te po chon ma ni sahim na ringot an le tu wangin hai ta po chu ama ain ven the le theilowa ain ngat ringota tuma in tranpui tumna reng an nei lawani in marshal chon sakei me avon tatlet maile ti in tukver bulami pakhat chu silai muleng laka in ven nan tia zon son wat in peisa ran chungin aron tong chuaka atong pa chona khur deuh dat data
lim mel put ram zong an tumna a lot sam chiang le chu pa thu soya chon midang chon an ril ruan nga thau lova en po an en sin du lo mi pahni in ma chon tlat te chu an en ran hloma hai ta po chon thu lo ti tlu to a thu ti tluk chu ken ko nge tum tlata wangin a ma mi chu in seru tuk chungin en tlat to a mela chon a ma mi chu chau hlia hlia ti hai rual ani lo kulen kain hnuk niam don mi lo ania chu chu mingani point engma alem chuang lo midang te ti danang bokini silai chu thatakin ron da ve mai ro chu tiangai ti lo chon tanin chui pan ngal don ani aron ti chuak cheu chewa phiang sen tak che hian dara ar silam wo pa ti pain kulen a chona pistol num hlar le alo man than em chu rang lutuk tak mai hian an chu a chu tiang khotero te marshal ti ang reng alo tha to na le maktia alo lam tir to na ni wangin chu tiang ti chak tak chuan thuna po hen ameng wal kal maya ma se chu tiang ameng kwal vel chung chuan a thina adai thleng ta hlau ani haida chu a phoi rang em ani rang ti satlia mai ni lo rang berte zinga me niang asilai chu kulena na chu atanga second claim te akana ron ridota arile dota amu masa chuan kulena o ma tak wa ver si a amunni nai na mitle mitin kara chi aver ko phom mai boka anunga den turang anga den ma chuan kulena chu athi chiang man kher mai haita na mitha silai kaule in ring tak chunga pan lai chuan akam sira chuan thi sen lar lo tak hirun luang chuak nge ya in ring tak chung hian cheve tur dangin la omem tin han zota amit menga le kho sakdan shrimshima chuan chehlik chu tha ain pe ni ti lang chiang em ani mi tu emo hian marshal midang cheve tur anom to lo khapa khamausi ang mai na thi chiang to alo ti a marshal chuan an bi zoka a tho hap hapa a pistol pa ya khung nu in mithibula chuan a juk thing thia amar zong ni om takin a ngong chu han khoya i thu soi chu dike tinge midang teng boka sila hi da that ve mai lo chu le ati taringota beidong takina dinga athil ti chuan du aina sa takina ma chuan ngong ron nei ta ni dan ken ko chu du ngei mai ma se thina em hi chu thlen lo du fo ma se tu na chuan ani turang angani to wangin a thowa bar lampan chuan midang lo pung khom te chu kalpel ta a mitam takin athil ti wang chuan chibai buk ten lo tuma melhim takten lo mu boka ma se mi pani chu Dr. Ziegler ne na ruang chu wada turin atira bar ngak tu lai king atom na pu ko atanga tri takaron dak chok niom tak ne na chuan edi inturmen pete ni dang ai tam deuh khan han ting he la atita a edi a bar ngak tu palian zet chon rang takin mike in ka intran ma tang khan in turin kalo siam pe vek nosin ima mo donin ka shetla ta halo ti thuaya edia chu palian tak mui mulki vun ne nia borok sang deuh han ton chuatlin vak lo niang khonwar enga chona thlan tla chu atle hlura hai ta po chon hlim mel puta tum hle a ma se anuya chuan hlim na zong atel hau lo marshal chuan helaya mi ten keima rin nan ngatani ti han hria thinuam ka ti khop mai ni chin deuh loka kha chuan tran pui tu mel chu van te khale han ti a big edia chuan tlangwal henglai mi te din hun chui hria a an ni nang anga an nia khan demna turi nei theilawang an chona chan chei ti ni maya tran pui be sei tur ni lo halo ti vata ma se marshal chuan ka hrialom alangin min tran pui ngam che lo ma se ril ru talin min thlop tur ani halo ti vata ma se big edi chuan ril ru thlop te chui ti duya frontera sa hian ril ru thlopi be se mo mike chutiang om theilo dan tur he tur chon i patok ve toin ka hria ala ti ta zela marshal chuan ni khop mai ma se thilom danan mu ati line edia chuan tunai thil tian mu wang khan mo kulena fate zinga pakhati tha ta kha mani in ti la nan thaviu ni ringania tin lamtang siam nan po thaviu ni ringani mai thei ma se eng ma shelo warui le ring bak chu tu ma lamtang siam chuang lawang kulena do tura mi zon nan pe chon thil har salamaniang kulena hi ho thau mai la do turain bo sai chu ril ru tharangai to ngai sin alo ti tatlat maya hai ta po chuan chu choni ke point ka ngai to mek chuni ke ma hi chu ti takin kai ngai to bi khlei nem khuwa hi ka ngai to a ka eng hel jok chunia
heng kan mi sual rual ho hian tuna kan thil ti ta ka wang khan ko chung mi pui te chunga hian engma ti turan nei ka shelo a han ti le a big idea po chuan ka she thiam phak big lo le ma se nang chu ni la chuan ka vun him na tur ber hi ka ngai tu ma sa ang ati a hai ta chuan kanin ma chona fer takin thaina umta ni ang chi khan an ron ngai ve mai lovini ring em ni tin han zota khatiang che khan ron ring ve mai ta nan tha ma se ka ring che lo sin ol kulena thu soi ka lo hriat to dana tangin thil fel le tha hi om hlei thei lowa ama thu chuak chau lo chu fel le tha ti kala hre lo tat ediana han ti chuan marshal chuan chu eng thunge min thili tum tak chu mei khupin he khoi chu san turin min du tin ani mo alo ti thuaya edia chuan tlangwal chu chuan om zia nei berang a huai sen thlang lo nain om zia nei thui jok don ani atia oki sang deuh jok hian hai ta chuan ngoite edi mei khupa he khuwa tanga ka tlan chiat pho chuan eng ti kong main kho thlang rama hian na ka mule to ngai lawang chu chu keima ai ni hre chiang jok dai lo matita a ma se edia chuan marshal thita te zinga chiar tel ni ai chuan khoi mulaya le khabu shal tu ni po hlu jok dai ni lom ni halo ti ve mi a hai ta chuan fiam thu tho to su heta hian dan le thu pe ken ko dan tur ka ngai tu ni hi kulena hlawa fronteras khuai chu san kan i ngat chuan he khuwa hi irin phak bak aya rangin setana khopuya kulena hotena ron siam le ngal mai dona sin atita a big idea chuan tlangwal kulena le fa te ma chonai chuan setana tron hlom tuma be poi ka thlang dai zo ka sin chutiang khop jon kulena le fa ten hlau omani a tha le chia le moi lo poi inga ma hriat an nei lo reng reng mi tu po a fa te zinga mi silai lak sak tu chuan an zawaya ma chona ngai ni ringot mai ril rupa ngai pui ni angin mi te po chutiang ril ru pu tur choni ngaya ma se chu zong kulen chung ko ril ru ni ve chuang lo ati le ta mi maya hai ta chuan serua lu thing nar chung hian ni lo edi ingai dan chu dik lo ani he kho hen digna ken ko tumin ka oma chu digna ken ko ka tumna chuan kha thangwal kha mani in ve nan ka thatania chu chu khuwa mi te hi a hre tu te ni kulena chanchini soi chu adik mai thei ma se he khuwa hi ka khuwa nia ka en kolaniang hian ka kal chu san don lo ati ve ta maka alu khuma khum tha a tumru tak chung chuan salun chu chu san ta a edia po chuan lung oi lo takin a lu thing nok noka bar kong kharin then nol nola thli reng nu chuan mi pani lo la thu ve reng te chu in tur wa pe a chu mi te pani po chuan kulena phuba la aron tho huna engtielo tur nge ni ang ti le maika an marshal aron tha huna khoila mangen tan ve ang ti an no soidun ve mek bokani frontera su khotereu te engtik ni ai mo chuan kholien le nuam tak lani ve turani khodang te ang bokin sum do na hun pui le building thatak tak po lo la om ve turani a ma se chimtop kila omania wangin misual ho tombuk boina chhuwa tamna a chingfel tura dan le thu pek in thlen phak lo na ram mexico ram ria omani tlata wangin an suang tu anang chu a thleng phak lei thei lawani mishing pon pung chak lovin mei che le nau pang tan phei chuan om ve na chi ni lawa ma se mi pakhat palian le ro thap tak edia anti le a thian then khat ten in thurualin marshal an roi ta kai ro chuan thok khat chu tlemin aral muang ve dewa khodang nun po tlemina ang ve ta chuti chung point chu khuwa chuan mi khwalan zalenin an chanchin zo ngam pon ni manglo dik tak chuan khuwa ami cheng tlem te chau chuan chutianga dan le thupek kengko thei mi hring chu an lo mani chutiang chuan din hunani wangin fronteras khuwa chu achang kang tak tak thei don chuang lo jing khuwa lo wara ma se in chete te atanga tukvera te chuan jing tho mei chem eng mu turom chuang tat lo khobul khoi mulai chuan si halan u vak vaka ma se chu po chuan kho chung mi te ti har chuang bok hek lo muang chang in jing ni chok eng moi tak chuan sierra tlang choron chun enga moi takin dil le a chevel nim te choron ena chu kho chim lam ko thler tan tirai ro chuan sakor chung chuang rual khat an ron lang tan ta a chung sakor chung chuang te chuan ral thum fom kim nen ko thler chu an ron nai hriau hriawa an thom hnoin bel chu dum vekania pakhat pahni
pali pariat som panga an vain som pasarin ni a ko thlera chuan ngoi rangin a intlara an chet vel pa chuan tu man thom reng an nei lova an sakor tak ngial po an pen ri du lo ma sen chet vel pa langsar em chu ni chuakin an silai hnum tak aron em tle zor zor chu ni thung zing ni chuak chuan an hmel ni lom lo tak chu aron em de zok zoka tu ma reng an tong chuak lo nol no rik phara tanga meicher eng tak lo chuak ta chu zing bo ro ka chuan al ri cher chera meicher pakhata tang chuan adang an chi chhong zela chung mi som pasari de chuan meicher eng tak an king te thep boka an zinga palian le sang ber an ho tu ni ngei tur chuan ko thler lai taka chuan a sakor chu kaltira a meicher chi chu achangin ati sanga achangin ati hniam le a chutianga ti vel pa chuan salon pakhat in chung chu han hliau al zuai zuaya zing boro kara chuan a thom chu ri chur mai chutianga han ti chu ho te ti dan tura zirtir pa a lungoi lo na a hri thlak na turani an ho tu pa tiang zel chuan midang te po chuan van sang lam hoin an meicher al hlu chuan kho chawa fronteras kho in chete te chunga chuan atla a al zuai maya zing klefim chuan ranpuin marshal office chung ngei te po chu al thadu hle mai le mei al ri tuk te in chunga tanga mi mangang au thom te chuan ko thlera mi te chu khoi boi chuang reng lova thupe kan huang thlapin an Winchester rifle te ro chuan kaw ri thapa mi mang ang ron tlan chuak masa piang lo ka chuan maba khani taringot mai chu tiang chuan chu khomishing chunga chuan shem hun thlen tir an tum mani ringot mai ni mei kang le khu wang chuan in chunga mi te chu mang angin an ron rum ta chu a then ka chuan mang ang takin ina ka nge an ron ti chuaka mei khu kara chuan an ron khu bor hloma salon chung phe chu kang chim tranta lau thong tak le ti thei ka nei em ti niom takin in kil khata tangin mi pakhathi ron wak chuak dak ka thilon jam hu vele chuan ring takina awa ko thlera chuan a ron tlan chuaka ma se kodlai sakor chungchuang lo ding tlar ten silai lo tin ring mu chuan soile chuan tur a hretalo chung mi te mak ti taka en reng no chuan ina kanga enga nge khala chelo wain din reng ati man chawa rifle chu voi ne ri thuaya chu putara mangang tak chu kodlai vai vujinga chuan a lek tareng maya silai voi ni ri re rol chuan mak ti takin fronteras ka chung chu re le tatlok mai nakin dewa chuan mang angin midang te po chuan ron zuang chuak ta a ma sen chan tok chu ama mi teng bokin an ma ni ka hlum na tur silai kwa mu chau chu ni te zelani Dr. Ziegler po chu damdoi bom ne na lo chuak wata abulvela mi tan pui the na yem tia hoi kwal vel lai chuan hriat lok tia na po om chuang me loven an kap tru vele tangala anung lama midang lo tlan ve te po chuan atonang bok silai mu chu anon tong ve zel boka an top choi mai ni tan pui tu nei lovin le an thi chan po hre lovin khongai na nei me lova lo kap zel tu te ma chuan an thi pheng phung tamaya shamhuna in soisak na rap thak taka thleng ta ani ringota a soisa tu te la chuan mel ni lom reng an pudu silo atuar tu te lain enge an thi chan po an thabul fuk thei to lo atopa chuan an mani soisa tu te zingan ho tu pa ber chu ne tu chan changin aron au chuak ta a an ho tu pa chu kum somruk chuang ni to tur sang le lian zet mai lukhum parhlai tak nuaya samchuak war pho ron lang to ania amit meng chu huat nai na khata a rok rila tang chuan ming pakhat ron lam ri khian ya chu height ti ani nakin dewa chuan an zinga pani te chuan marshal height chu office atangin ko thlera chuan an ron chom chuak ta a ko thlera an ho tu pa ma chuan an din tira pakhatin hnunglama tangin ron hneka pakhatin hmalama tangin hnek boka leya tlu nuwa chuan an spar hriam tak te chuan an tain an theina laya pianga an tum ngeng maya chawle engma ti theito lawan soi saknuin an ho tu pa setana mitir ni ngei tur sedil chunga thu ma chona han ti dinga amitle abiang vela thisen luang zoi chung chuan ama soi sakna thu pek siam tu chu chiang taka mu ram han tuma pathian mingin eng thil nge ti in tum ka zot han ti man chawa na em a maya ben na wang chuan
vai vut zinga atlu le tan noka zang thalina muwa a hoi chole rol chona chungmaya chona ma soi satu palian zet mai mel chu chiang zetina muta a ama mantu chuan tunge kani min threm an ti a haita chuan lu a thinga shelo englai mai ni mel hi kala mungai lo ati a palian chuan engtika ma min mule ngai to don lo reng ani tenom pa ka mel hi chiang takin en la thinga ro tlangwali tha tak pa kha kani hi ati ta a haita chuan kule na mo aron ti chuaka ma se thil mu chu oi har sa la ti hle ol kule na chuan ka fa pai thatani an tiringota zona zot poni to chuang lo haita chuan du thlan tur dangmin peloni chu ka ati lai chuan ol kule na phei khok lian le shol tak chuan aron rap phrual le tanok nok maya engma po soi zom thei talo kule na chuan dot vek I thata niringot he khotero tele rim cheze thian ka fa pain thatani in zawai hina that tu vekin ni ati tuara a ho te tual tha mang tha mi khongai na nei mi lo te lam chu hoya vin fe hian heng mi hring tling mang lo ho tom na in hi hal chim vek ro chu tiang in di zo chon thrui jen sei tok helai bol hlom khai hlum na tur hi min ron lak bok ro helai ram hian an thei hi ngai reng to lo tur zirtir na ka pedona ni ti in thu apeta a an pa le an pu ni bok thu pe keng ko tur chuan a ho te chu hlim om takin an bungat ngata kho chunga in zong an hal nu chuan mi hring che thei to phot chu an ka plum mia zela anti tur zong an ti zo nu in old man Kulen and Marshall haita thingzar sang taka akhai hlum lai chu lotling in ti takin an thlir ta hloma my god chutiang thure re chu ka dam chung hian kala hringai haulo makti tak le ring ang reng tak hian mi pakha chuna ron ti chuaka chu thu sei chok tu chu padang lam tak abul vela lo kho sato chun chu tianga omdan adang lam chun la hringai mang lo ti turani chu tianga atong kam chuak chu mitam takin an la zen lova abul vela dan le thu pek ngai na mi teril ru phei chu a khoi le zualani patoi sanghet tak politician ai ma a kettleman ni mai o malang Arizona ram governor Blake hani masetuna chona thungai thlak chona ti thinur tlat pachong tlem in thunun thei tak ase thupek khau tak nei le mani poina zom tlat mi thinrim zen lo ani chutia Blake of Arizona me thinur mel mutu zinga chuan big idea kha telve tlata athu soewanga Blake me bo mel dang lam khopa thin urani big idea thu soi chu ngai thlak shom view ma se ngai thlak non le adu wangin idea chu Blake chona thu soi ngai soi le tura aso mani big idea chu Kulen le hoten rong lutuk tak maya fronteras khua an noi chimi dan soi tura voini ngot so mani chu mak le a chu ayam mak le chu United States Marshal ten hena soi tura tir ani lo chuni chu tiang dan keng ko tu ten hena soi lova Blake point minaran ang mayalang cowboy satlia ve mai ni om tak puak ruk pani fual nel nola pai chung thu zong lo dong song tura asom tlat chuni tin chu tangwa satliang takalang Governor Blake me point ka thian tia ko tlat chu mak le zol bokani chu thian ming chu Don Savana ania ti chuan big idea chuan a thu hriat soinom lo zet chu a soile ta a Governor thian pan hena chuan idea chuan Marshall Haitan mi pakhata ka hlum thu te James Kulen ani ti a hriat chu thu te chu a hril ta a chumi tuk maya jingni chu Sara Fronteras in zong halani thu te mangang tlan chu ka piang khong ena tel hau lova lo ka hlum zelan ni thu te le lomen la no pang tak chu a shom theng bera sui sakani nuwa khai hlumani thu te chu a soi zela ama po chun silai mu pathum la ya pai nuwa thi anga an nu chhe la ya midangan boi pui nuwa theilewa phen tur zonga awa sun thu te ni thum lai engma shalom nuwa aron dam kho chhuale dan zong te chu a soi te zela eng tiang in nge big idea chu alo nun kho chhuale ti chu ama nge po chuan reng lova atak sa lena apum roina zo ve shim wanga nungdama lo kho chhuak le ta ni beri na in hriani chung thu zong a soi zo nu chuan pindan chung chu re ta tloka Blake chuan thilom dan chu chik takina ngai tu ani na langa
a thian pa Savannah po chuan a hnung kil thu thlenga thu chung chuan thilom dan lo ngai tu ve wang boka Savannah chu la upa lo tak kum som thum mi vel ni hian a langa a thom hnoin bel te chu cowboy ho in belang tho ania ma se a hlui chelovin a thiang hlim hle a silai pai te po chu tharvur lang zong ani lo ma se man thana ni na chu a koma tang chuan a lang chiang hle thunga a thom hnu dum pol hak chuan a dar phar hlai thatak le a kong fek red rot tak po chu a khu moi tok le ani a melan dana tang mai phei chuan Big Eddie chuan Indian ni mai omina hmuwa ma se a biang ki san te chiam lo dana tang chuan half breed tia ko chi ni na shelo thung asam chu dum tha hlip hlop tak mai nia a chal samero chu tle mina sen deuh thunga amit meng chu dum pol thatakani Big Eddie chuan chu mit meng atang chuan lungai na thuk tak mui na in ria ma se chu tiang chung chuan amit meng sir le mui maya chuan nui zaduk engemaw nei a ang hle boksi Blake chuan kut phar chok meu chung hian nakin lama engwangin nge ti zona kan la changa nga tuna chuan don zona engemoi nei min thil photte aron ti ta a Savannah chuan ol samze thian sang tam tak ka nei ang chu ma se zona pahni pathum chana ni chuan tok thei mayang ani le ama saberin chung mishing te chu engza chiang yan niang a han ti a Big Eddie chuan som pahni le som pangain karan niang phim khur tak chuan kalau chiar hau lo ani alo ti a Savannah chuan then sak chung hian ka ring vel ani le tu main rin na hun po pe chuang lovin ngoi rangin an lo luta anti duang ang chuan ron tinghal mol mai ti na ni mo kha a han ti le a Eddie chuan ka thu soi kha ani ang khan pom mai ro an lo kal don ani ti lo thelo kila chuan chet ve dan tur chete tal chu kan lo nei theyang chu an hu ma saka piang an kap thlumia mi ringota an hu lo pon zong zuya an that tho ani ati a Blake chuan ani engza chiang yan thairin alo ti chuan Eddie chuan somthum somli vel an yang ka chiar che big lo alo ti muka Blake chuan chu zinga pakhat ma chuan han do let chin po Blake chuan chu zinga pakhat ma chuan han do let chin po in tum mi lo ani mo a han ti le a Eddie chuan governor kan din huna hanin din tir ve chin te I in chunga kan hluah lai ni thang hara chutiang huna chuan engwanga in chu ka nge ni te ngai tu in I thu veng angem teu lo mai than har ve le engma ngai tu lo watlan chu ngal mai chu ti tur ma sa ni athu shima min lo be tu de chu silai phoi rang le kap thiam tak ani bok nen alo ti a Savannah chuan chung ho chu kulena le pol ten ni ngei ti hre chianga mo alo ti zawa Eddie chuan te reng mai khami shin kha an chedong tlak ani ati ta bora Blake chuan ani le chu zinga ming dang chu soi thei nei reng em tin lo zot lia Eddie chuan nei don lom ni old Billy pakhat a han tia aku chu thiak ngau hawa ani chu governor nangma ka mu chiang ang che hian ka mu chiang ani pakhat le chu Marco a thau le lian fashion mai nia yan siale alena te an milai ma se yan siale Marco ang emaro thap velo ma se fing kherek lutuk tat si te chu baka an fatlum apa ming choingat bilia omboka mi tha nom ti em mai ni in kit tinan ko mai thina ti ta zela nuizat ang reng tak hian Savannah chuan Billy da kit mo ming ro pui takani chule halo ti a Eddie chuan a ro pui na ti ang chu ti theinin ring lo ni mai theya ase he tlangwali chuan Billy boni ngat po kha soi sa shep theyang chu midang kan soile tur chep mena te Nixon ate chakalena te le Billy Morrison te poi killer dik tak vekan nin an ro thapa an phoirang em vekasin ati ta a zoi sapian Savannah chuan pakua chia alo ti a Blake po chuan misual pakua hengling te hi herama hen nung damin an khosarai lutuk ta deuh zongani alo ti ve a phur tak hian Eddie chuan governor chung ti chimit tur chuan sipai hoi tir donem ni alo ti vata ase Blake chuan chum mak hian chu ka ti theilo sipai chunga thunei na ka nei lo alo ti mi a Eddie chuan chu tiang na poimo bika te chuan Washington a thir hrui thon thei mai lo em ni ti alo nial point Blake chuan thon theye mase tu na ka hrilang che khan menon hril ve thawang Mr. Eddie United States and Mexico ram chunga thunei na nei tlat lo ani ati le tak mi maya Savannah po chuan
Mexico ram chunga heng mi te hen buan khuartlat boksia alo ti ve thuaya edia chuan ani le chu tiang wang rengot te chuan an sual man threm na phu tok mulo chuan an chuak chuang em lowang chumo bleke chu tiang ngot chuan I chuak hul hul thei hau lowang a han ti le a bleke chuan Mr. Reddy pakhatna chuan I duangin sipai thachak tak an mani shem tur chuan katir thei lawa thunei na kanei tlat lo Mexico rama chu tiang ti theina tur thunei na kanei lo panina chuan tunaka din mun chia hen Mexico le United States in lai chin na thatok chi lo bok iron na anga sipai thachak na manani chuan indona hiela ron ring chuak thei tlata chu tianga ram le ram in kara har sana siam tu te jinga chuan katel thei lo ani ati le tatlat maya edia chuan chu ti ni chuan engma ti lovin chu mai don ti na ni mo fronteras khuan noi chimita tual thana rap thak tak thlen tu te chu zaleni ni omtir mai don ti na ni mo ati ta hu maya bleke chuan ni hul hul love hemi wang hena lom dona po heta local tura kangen ni a han ti a bleke chana chuan edia chu men phok tir na sat maya bleke offer zona mewin hetlang wal satli ataki heta kal tur hena nge namo a han ti hluaya amak ti mel chu mit menga lo lang chuaka azona po chu bleke chuan bungat sau hena lo changa savana lam hoi chuan bleke chuan zoi fia takhian don nangang mishing hitun huna hen kan mamo ta cheni chu huna chuan ka tir du che a chu da chuan midang chu kalvai se chuan second som chuin an thingei don ti poka ria chu tiang huna ka tir tur chei poi ka ti tak zet engkim kan ti ati mek lai chuan savana chuan kapu chu tiang lam chui soilo te ang alo ti vata chu tiang a man ruwa po nei ve leilo chu tiang te shepa soi sa tu te mel mu chu ka chak zong ta kani ve rim rim alom thu dang se tru lawang engma ti tur fum fe po ka nei lo lai ni hi ati zui ta zela blekele savana in biak na chuan edia chuan shet ve phak lo thila nei ni in in theta a ngun takin thil kal to a han ngai tu a savana pinga tang chuan thil enge mo hriat chuan nei nei thri a hriat chian tu mina han ngai tu ngela savan anti nok noka ma se olsam taka thil hriat to han ngai tu chuk le mai tur chuan edia chu a upalu tuk to ni savana chu tho thuta edia chu chibai buk tu mina ku ta phar chuaka thil poi mo tak ti tur ka nei Mr. Reddy kanin hule mai po ka base station lo khoen vele ka kal chung hal mai dona ni atita a edia chuan chibai lo buka ngoi rangin governor blekele savana in chibai lai chu lo thira savana chuan edia chu lu aron bu khum le ngata kongkhar lam chu apan tangala mase nangma mai khan kule na hoten hu chui tur chu nikal dona mo nangma main mo tia trial de urwana edia ron trong chuak le chuan kongkhar a thlen che chuan ti ding le ta a savana chu bungat ngata ni e chulam pon chuan kalkatuma I local ve don te ni lo chuan ma ni maya ka kal mai lovin alo ti maya edia chuan kalve the awatsa kom vele ma se ka ke hi na tlata sakura kala chuang thei tlat si lo ni kal thei poni ta te rengila chu tianga a thlak taka che tur jong kani lo ti pa chuan governor bleke lam chu hoya kathu soikha a hre chiang lo ni talang a ati taringota bleke chuan kan hre chiang alo alo ti maya na se edia chuan chu poni se in pani hian in rilro buai ni phot mai kulena le athui hruate chanchin kha ka soi chiang tok viawani lom ni savan chu kami soite chu tual tha ching poisak nei me lawan nia anjinga chon che na huni nei me lawang ka bro tie soi chu main ikho huna mit khan kap dil mai dona sin han dile shama asia savana chon nui chung hian warning min pe ka wang chuan kalom khop mai ase ka bro ti kher chu soilo sham ka tum mai donia ati a achua santa a edia chu ain hervuta governor blacken hena chuan akal tur hi dang ngei turani mi pakhat mai tan chuan ti thei che ni lo an tin nanga governor chuan athu soi reng alo ngai thla to lova amitir thliam tur chuan tukver lama lo pan meka tukvera tang chuan a sakordum lian zeta savana chuang lai zo thlir ta vong maya edia po chuan a han thlir ve wanga savana sakortele apuak rup fual nol in rem fashion main vuate an hule ta ka chuan a hria to no ni nen thethar le a mi pakhat
Texas trong kam chuak dik taka trong thin pistol fual taka pai le sakor dum lian taka chuang kha tunge ni thin kha le ma se chu ming chu hre chuak thei ta chuang ri lo Savannah kaliam nu chuan governor ram chu han hoi le a governor he mi hringa hian rin nan na men lo chui ngata ni phot maya tunge moni reng le tina zot ta phung maya governor blake chuan aming chu Savannah don Savannah ni hatchet folibula ran chanei hello ti a governor chana tangin edia chuan thilom zia hre chuak thuak in in thria a ma se blake mit menga tang chuan thu soidu lo chin nei tlata hre ta wangin aming chu ka hre lom blake tunge ni le enge ni hre ta lom ka du ka zo che engtinge mi pakhat main kulena le ho te chunga thilati theirin reng ni atita a blake chuan mi then ka thi chu an thil ti theidana zirarin ngam chin to kanom thina lom kulen chung ko chanchin hi hriat ka nei nual to ol kulena fa te zinga pakhat po khailum turin ka thon to tuna hian thil pakhat chi ka hrilang che kulen chung kwa an thil ti phu to ka shem thei turano mani chuan tunai mi mu tak che don Savannah che khaniang ati tapmi maya edia chuan thu to pangai thak ta ka wang chuan soile chuan turwan niom tak hian lu han thinga mase governor chu tianga zona angmaya thusil lok dik tura kai ngai ti na chu ni lo mase heng ka soite mi pakhat tan chuan an chaklu tukin thilen ti theilu tuk deuh chu ni aram le mishing reng an ke pha noyan rabbet lata an chak e me ma chu wang chuan I thil ti hi dik lo tin kala soi fanani ati le ta shama bleke chuan ka thil ti hi dik nge yang ti kala ring tat ti pa in a thut na tang chuan a thowa a thil ngai to chu theng hil du to niom tak hian Mr. Reddy ka buai dewa min chu san thei to chuan ati ta a edia po chuan te reng mai governor I buai em hi imiter tran pui thei tu tur chu thei sham se chuan du tu sam zong ani lom a lo la ti thuaya bleke chuan eng thil nge lo thleng zel lo thlir te phut maila a lo ti maya bleke me lo danglam ta deuh thu churem changa mangin edia chuan bleke mi pakhat a thi na tur hunai tirani ti hi poisak nai nei mi lo ni mo a han ti le shama ma se bleke mel danglam le thinur mel han mu chuan a soi zom le talawa bleke po ein sum le mi a odam takhian Mr. Reddy engkim ka ngai toin poiti tak chungin ka tirani Savannah an na tho tur zong tho zo a lo ki le huna a chan le wang chu kala shilfia don chenia atita a ma se edia chu ala lom tok theilo lu thing nok chung hian a lo ki le huna te han tia bleke chu tiang thleng ngai dan siam turin ni lawang ati a man mo takin a chu san ve ta a